India rama thir lai chona mun enga moza kan neya Japan rama chuan thir lai chona mun soi tur omang po om lo line India stainless steel iron Japan stainless steel athazok fova India stainless steel chu thlani khachung na tuiek khir ngal oi line Japan stainless steel ve thung ero chu ala film kar reng thei thung ole tuna chuan India stainless steel hi engwanga Japan steel ayat lo zawng hi ania engwang te renga tuiek chema zawng hi ani soilan katum lem lova iron scam wang emni ni don tigat pe chu soi thui tu ka shelo amai ro chu thla khian thir tuiek ni om tak an mutlat maya thalei lunga khian lung thi tam tak oma chung jinga then ka chu iron ore lung iron pai tam tak po anom ve ani ma se chung lung iron pai te chu engwanga ron tuiek ve ta ringut nge class 10 san zirlaya kan thilo tuiek dan chanchin chu kan lo zir ve to kha kan la tlang pui chu na rinom oxygen le tui om lo chuan thir hi tuiek theilova tha ve thung chuan oxygen chu soilo tui phei chu mutur om don der silova engthil chuan nge ni ron thlen ta angle India thalem chandrayaan 1 kha NASA khol chang kang manga thalei lung mineral composition analyze thei tura thuam that ania kumsan hile pariat vel khan tha a hel kol thina chuta athil mu chu chu scientist te be sei pelama mi thalei lunga khian water molecules a mu chuak tlat mai ani ma se engtin nge chu water molecule te chu thalei lunga khian an lo om ti hril fia ngai na reng an la tha shilo ani chandrayaan 1 ina thalei lunga zir chenna NASA le Hawaii Institute of Geophysics and Planetology a researcher ten anjir chen non le na chuan an be sei ngai lo lutuk thil hematite ni thei omang tak iron oxide thir tu ek an mu chuak tamai chuan researcher te makti a lo hle ani tla khian mi atanga local solar winina hydrogen gas aron kentel chuan thalei lung khi atuama chumi ani awang chuan thir chu lo ompo ni sela atu ek mai lo turangai ani laya thir tu ek ni omang tak mu chu ani po hi thil mak chu ani ve to shim ani NASA mi thiam de chuan ti hian thirlo tu ek thei dan chu kongdangin an la hril fia thei zela oxygen te hian khovel magnetic field line te hi zo thoin thalei lung te hi an han thleng chho theya hi chuan oxygen te chuan thalei lunga water molecules nen chuan tangkopin king thalei lung iron pai ate chuan iron oxide thir tu ek an han siam ta ani antiani India ram chanchin soin bulkan han tran ta sa a India ram chanchin bukin hu I han khar le te ang khovel puma lockdown kalpui ani line ram sang chuan tol tha le crime rate atla hiama India ram ma ve thung chuan pongsol case kan nei bel pha trawa tun hnai loka po khan meche pakha chu covid-19 positive ani ti hriat ani hnuin ambulance in hospital lama hruai ani a ambulance driver chuan kongdik lo lama kalpen puin ambulance sunga ngei chuan a pongsol mi mai ani